LPS Friday Show thlirtute chibai vek ule Jesse Mawite ka ni a, tun tumah hian inleng duhawm tak mai kan nei a, Chapchar Kut nia Chief Minister chawimawina nopui dawmtu Henry Lalhmingmuana zaninah hianin kan rawn interview dawn a ni a, ani hi kan sawi belh lawk ang a, June ni 19 20 25 khan Husop Hotel a thleng Myanmar lam mi kha passenger ah a hmu hlauh mai a, chumi ah chuanin A passenger khan polythene khat tunin cheng nuaih 70 kha a theihnghilh a, chu cheng nuaih 70 chu a hmuh veleh khan tu ta nge tiin a zawng chhuak a, a va kal vang vang a, a va pe leh chat a ni. Chutiang khawpa mi rinawm chu zaninah hian inleng kan nei a ni a, ropui kan ti khawp mai a, tin a thil tha tia hi sorkar pawn a hmuh hmaih loh chiang hle mai a, Chapchar kut ni khan kan sawi tawh ang khan cheng cheng nuaih khat leh tuna helaia kan hmuh chawimawina bakah hianin enge momento certificate kha ropui taka hlan a ni a, chumia chu zaninah hianin kan han kawm dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, tin helaia Chief Minister ina chawimawina hlan Chapchar kut nia a hlan taka hi He thil a hi kan chhiar chhuak ve hrim hrim ang a ropui em a. Aw, Chief Minister chawimawina nopui 2026 Certificate Henry Lalhmingmuana Lawngtlai Mizoram chu a eizawnna auto rickshaw a a passenger phurin pawisa tam tham tak a theihnghilh a pek kir leh hian a rinawmzia a lantir avangin Chief Minister chawimawina Nopui chu Chapchar Kut 2026 Organising Committee in a hlan a ni rawn ti a, he certificate hian pawisa fai cheng nuai khat a keng tel a ni tiin kan Chief Minister Pu Lalduhawma leh General Secretary Central yma Lalsawmliana ten hming an sign hnan a ni. Zaninah hian a ropui kan ti a, chutiang khawpa inleng ropui chu kan nei a ni a, kan rawn ching let ve leh dawn a, engtin nge kha pawisa kha a pek let theih tih ang chi te ngaihtuahna chu a lo awm thui ve viauin kan ring a, chungte pawh chu ama chungchangah chung kher lo te pawh thil chi hrang hrangah eng emaw zawh chhuah tur kha kan han nei ve deuh nual a ni a, Thlirtute a bul atanga tawp thleng a min lo thlir sak kha kan duh a, kar tawp hun nuam tak hmang theuh turin a hmasain duhsakna sang ber kan hlan a che u. Nopui kan hlan leh tur hi Henry Lalhmingmuana Lawngtlai Tree kut bengin i lo lawm ang. Henry Lalhmingmuana hi auto rickshaw khalh thin a ni a, a passenger phurin pawisa tam tham tak nuaih 70 lai mai a theihnghilh chu A bo a bang awm lovin a pe kir leh vek a, Mizo nun ze mawi rinawmna leh dikna lantir a nunpuitu a nih avangin nopui dawng tura thlan a ni. Henry Lalhmingmuana kan chhuang a, kan lawmpui em em bawk a ni. Awle, Pu Henry chibai le. Hei a ropui kan ti khawp mai a zaninah Kan sawmna te min rawn tihhlawhtlin sak a ni a, chumi hma chuan kan sawi leh lawk ang a, hei 2025 khami pawisa i pek let leh chho vel khanin Mizoram a alh nasa tin India ram chanchinbu hrang hrangah te pawh khatiang khan i lang nasa tih te kan lo hria a, tin kan youtuber tam tak te pawhin an rawn sawm che a, amaherawh chu enge mahni lansarh i duh loh lutuk avangin i lo hnar tih te kan hria. Amaherawh chu keini ah te pawh khan kan rawn sawm ah che khan mi inngaihtlawm tak i nih kan rinna chu ka vawi khatna khan i lo duh mai lo te pawh kha enge lansarh i hlauh lutuk luat ah ni deuh te pawh khan kan hria a, khang te ka ngaihtuah khanin i nunah entawn tur tam tak a awmin ka hria a. Amaherawh chu zaninah Kan insawm ngun em avangin min rawn lan sak a ni. Kan lawm hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a nih chu. Introduction kha nangman thai tih chin ang khan min han neih sak ve hrim hrim la tiraw? Aw, kei hi Henry Lalhmingmuana ka ni a, ka nu leh ka pa hi, ka pa hi Laltawmliana a ni a, ka nu hi Lalthanmawii a ni a. Mangpui kha chhuak ka ni a. Unau pahnih niin Nupui nei tawhin Lawngtlai Tree ah kan khawsa mek a ni. A enga pawh chu ni se, a hmasain auto rickshaw hi engtik atanga khalh tan nge i nih tih te kan va hre chak em? Aw, hei hi nikum January, February chho vel kha a ni. Aw, enge i kan inkawm chhanah ka lut nghal pawp dawn a, kha kan lo hriat angin cheng nuaih 70 Tel teh meuh mai I han pe let a nia, i rinawm tih chu a lang chiang khawpin ka hria a, sawi ngai lo a, a taka va lan tir i nia. Kha i thil tia kha engti tia va pe let nge ni, engtin nge i pek let dan vela kha bul thut deuh hlek atang pawh ni se hmanhmawh loin min han sawi sak teh le. June thla a ni chiah kha ka lo chhinchhiah tawh lo a. Kha tah khan ka office banah hian dar Li vel atang hian rickshaw service in ka chhuak a, chuan min hman a kha chu dar kua leh minute 20 bawr vel niin ka hria zan zan dar kua leh minute 20 aw chuan a a amahna min hman hma pawh khan mi hrang hrang khan min hmang a chuan tikhanin a passenger hnuhnung ber a nih vang khan Hotel ah ka va thlah a, WhatsApp hotel ah khan ka va thlah ta a. Tikhan ka thlah zawh ah khan rei lo te kha ka la inpho a, passenger tur an awm tawh dawn lo ni hi ka tih hnu khan ka haw ta a. In ka thleng a, motor vel kan check fel kha a hnungah khan pawisa kha a lo awm ta teuh sia. Aw, a hma khan i hmu miah lo tihna? Hmu lo aw, hnung lampang hi ka en vak ngai lo a. Chu chu kan hmuh kha hei hi tu ta nge niang? Pawisa a ni bawk sia neitu hi engtiang eng a rilru hah dan tur vel hlir kha ka ngaihtuah nghal ka hmu chiah ka ngaihtuah nghal nih chu. Chuan a zan a zan khan tikhan chawpchilh deuhin an mang ang dawn em mai tikhan a neitu tur kha a neitu pawh kha ka hre chuang lo a kei chuan. Passenger i neih nual avang khan. Aw. Chuan ka passenger hnuhnung ber te atang khan ka zawng let mai ang kha ka ti rilru ka. Chuan ka va kal a Hosep Hotel kha a hnuhnung ber a nih vang khan amah kha ka va pan tawp kha a nia. Chuan anmahni khan lo mang ang ve khawp mai a, ih zawn te pawh kha min lo zawng a. Mahse eh hotel ka va thlen chuan min zawngin an lo chhuak tawh an ni kha chu. Tikhanin hotel neitute khan an han phone a, ih a zawn te pawh an va zawng a chuan an lo hruai kir a kan inpe let kha a ni mai. Aw, a nih leh pa ah chu mia te chu Myanmar lam mi an ni tih te kha kan lo hria. Aw, Burma, Mizo tawng an thiam lo maw? Aw, mi engzah nge an nih reng reng? Pakhat. Pakhat. Aw. Mipa nge hmeichhia? Mipa. Mipa. Chutia an lo zawn let che chuan in ti teh ang. Khamiah khan i va kal ta i lo nghak nge hotel ah khan? Aw, ka va ka nghak tur khan chuan min tia mahse an mang ang dan tur kha ka ngaihtuah avang khan ih An phone an awmna khan sawi a, ka va hruai leh anmahni chu. Chuan hotel ah chuan ka va dah chho leh a Lehzel ni chu. chuanin aw, chu pa a neitu pa chuan eng angin nge a reaction kha kan hre chak a, eng angin nge a awm a lawm dawn a, a lawm dan a kha eng angin nge i hmuh dan hrim hrim te pawh kha kan va hre chak e. Ah nia, lo i a rilru kha a lo hah ve ngang a, i tah te pawh kha a lo tap a, min hmu chiah kha min pawm, min kuah nghal a maw? Han hnar chi vak kha a ni si lo a. Aw, thusawi te nei reng reng an. Tawng a thiam lo a chu, an tawng khan chuan eng eng emaw kha chu sawi ve chhuah chuan ka hria. Malsawmna tam tak kha chu a bless let ang che tih kha chu a lang chiang reng mai tiraw, a tap zawih zawih han hmuh phei chuan enge i rilruah kha tia awm hrim hrim chutia a rawn pawm che chuanin. Ania amah kha a ka khawngaih a ka lawmpui. Aw, enge news hrang hrangah te pawh a lo lang tih te kan hria a, i khang velah khan eng angin nge nangmah fakna ang chi te kha i dawng hnem viau lo maw? Umm nia hei hi ka inring lo lutuk a, kha ti lar tuma thil tih pawh ka ni em em hran lo a, dik nia ka hriat kha ka ti ni mai a, tikhanin a tukah khan i ka huanah ti mai ang huan hi ka siam ve a, thlam sa turin ka kal daih a hei kan ka nupui ka hruai kan kal a. Haw lampangah khanin phone call ka dawng a, news kha lo en teh an tia ka en kha a lo lang ta nuai nuai mai sia. Keimah phei chuan nuam lo ka ti let ling lutuk zawk a. A nih chu a nih chu. Ka rilru a lo awm ta daih a chu maw. Khatiang cheng nuaih 70 han hmuh kha chu chu i haw a auto rickshaw vel in check fel vel a a lo lang hlawl mai a kha chu. I rilruah khanin hei enge mi tam tak chu Mizo ah te pawh a zawng zawng chu kan ni lo va, mi ina va lut ru, mi phal lo chung chung te pawh mi in va rawk tiang te pawh an awm tawh laia khatianga han pe let na nun i nei a kha. I rilru dik takin ti mai teh ang, nangmah pawh inthlahrung lem lo la, khatah khan pek let kha chu i duhna avanga va pe let i ni ta a ni. Khami piah lamah khanin nangmah awh duhna rilru kha a awm ve lo maw? Ka hmu thut kha maw? A awm hman lo ka ti mai. Aw, na kha chu ka nei hman lo hrim hrim zawk. Pawisa kha a tam tham ve tho bawk sia. A tunge neitu niang? A rilru hah dan tur kha, a rilru hah dan tur hlir kha ka ngaihtuah nghal. Chuvanga zana zana va zawng leh nghal kha ka nia. A ni leh cheng ka mi a nuaih tel han hmua kha chu engtinge a polythene khan polythene eng rawng nge tih ang chi te chumi piah lamah chuan i va keu a i va hmu nge engtin nge khang te pawh kha kan va hre chiang leh zel chak. Nia kha kha polythene a dum hi nia pahnih a dum hi lian pahnih nia maw pakhat zawk kha a sir kha a lo thler deuh a zanga clip vek India pawisa zanga clip vek hi nia A lo tla chhuak then a clip a kha. Pawisa a ni tih kha hriat loh theih lo a, va en khan chuan lo tlak chhuah tawh avang khan. A chhuat ah nge tlak a chhut na khan. Seat hnungah hian. Bungraw dahna ah. RC Mobiworld, Mobile brand chi hrang hrang zawrhna, TV leh mobile accessories engtik lai pawha discount na, EMI leh installment in AMC chhung leh Mizoram chhungah a pung awm lovin kan pe thei reng e. Mobile phone camera tha, gaming atana chak tha ber ber, signal awm that lohna hmun pawha signal man chak chi phone, battery tlo leh charge chak, waterproof chenin company warranty awm thlap kan pe e. RC Mobiworld, Chanmari, Bethlehem Veng thlang leh Dawrpui. Eng emaw zawng tak chuan nia nangmah te pawh i ham haih ve anga tiraw? Mi tam tak chu han ni sela ti mai teh ang. I kan hmeh bel lo thei lo a rinawm loh an awm ve tho avang hianin an ti duh kher ang em aw tih ngaihdan kha lo awm ve a ni. Amaherawh chu i rinawmna te a lang a. Tin, news ah te pawh ni se kha hetiang khawp a Chief Minister chawimawina nopui hial dawng tur a ka dawng dawn a chuvang chuan ka va pe let ange kha chu i tih kha rinawm loh hrim hrim a, nangmah i rinawmna a ruk tak a i lo chhawm nun a kha enge a rawn par chhuak ni te pawn ka hria tih kha kan sawi belh duh hrim hrim a. Auto rickshaw i khalh na hrim hrim ang chi ah te pawh ni se thil enge han Theihnghilh palh passenger ten khatiang ang chi te kha hmun dangah tuna i tawn hma hian i lo tawng tawh hrim hrim em? Han pek let leh ang chi te kha. Aw, tawng tawh thin e, hei hi maw a vawi khatna lo a zing ve tawh a. Chutia lo. Aw, chawhmeh tih te emaw phone, phone pawh vawi li vawi nga vel lai ka motor hian theihnghilh tawh a. Aw. Mahse ka hmuh rual hian i Passenger hnuhnung ber te atang hian ka tih dan thin a, ka va zawng kir leh nghal zel a, chuan a neitu hian lo ni leh zel hlo a van neih thlak in. Nia kha chhungte pawh chu a ropui zual hle mai ka ti, a hma khanin enge ih a pawisa hma chutiang a thil lo tih te pawh chungte pawh chu i sawi chhuah Hi kan ring lo khawp a, tunah khan inzawt a ni mai a, i sawi chhuak a, nangmah inngaihtlawmna te hi kan hre lutuk a, chuvang chuan nangmah pawh inthlahrung mah mahin ka hria, inthlahrung lo la kan ti ta sa sa. A ni leh pawisa chungchang bikah khatiang a cheng nuaih 70 tel teh meuh mai a han hmuh chu a hma vel ten enge khatiang ang chia lo inhman tawhna lo hmang tawhtu che an awm hrim hrim thin em tih te pawh kha kan va hre chiang leh zual chak em. Eng emaw a bank ang chi a ni emaw aw pawisa la chhuak a khatiang ang chi a kha fimkhur a ngai dawn sia aw. Vawi khat hi chu min hmang tawh a bank lampang chuan pawisa ah pawisa a nih leh nih loh phei chu ka hre chuang lo mahse pawisa kan la an tia bag lian hian lo khai lut a kha kha ni deuh mai aw. Kan sawi leh thin anga nia zawhna kha kan inchhang tawk thei khawp mai a i zaninah a ropui kan ti a i zir tur kan ngah khawpin ka hria a kan kan comment lo thei lo va hei enge thil ti bo tam tak te pawh motor a lo thil lo theihnghilh bus a nia maw eng emaw neuh neuh ah te pawh driver tam tak thirtu zinga in awm tih kan hria a Chuvang chuanin tuna a thusawi te pawh kha inzir thar nan hmang ta ila, hei tourist lampang te pawh hi an rawn lut chuah chuah tawh a, chuvang chuan Mizo hmel timawitu chu driver te hi an ni pakhat a ni tih pawh kha kan hriat nawn leh a thain ka hria, thil tibo a nia maw eng emaw a awm a nih pawhin news a nih loh pawhin eng emaw a tunlaiah chuan media chak tawh WhatsApp a nia maw inzawn chhuah dan te a chak tawh a, khatiang khanin in driver puia hi entawn hram hram ang u a tha lamah chuanin tih kha a driver bik te pawh ni se kan focus duh hrim hrim a nih chu. Chuanin nichin khanin office banah te khan i rawn ti a, eizawnna lamah khan enge enge in eizawnna tih te pawh hriat chian kha vat chak awm ve. Aw i kei hi NYK ah hian 2019 khan volunteer in ka lut a. Chuan kum khat term a nia a nghet lo a. Mahni insawi hi nuam lo viau naiin i ka rinawm leh ka thawh that avang khan PTS in i a next kumah khan ka khai sang a. Chuan a kum leh ah khan MTS ah ka kai chho leh a, hnathawh that avang leh rinawm vang thoin. Chuan tunah hian MTS in ka awm mek a, chuan NYK kha kan tia nikum November thla khan Central lam atangin kan department hming hi an lo thlak a, tunah chuan MYB Mere Yeva Bharat a ni tawh a. Tah khanin office kha i kal thin anga chhunah chuanin extra khan auto kha i service mai tihna nge? Zan lamah hian office banah hian ka service tlangpui a zing lampang hi chu ka hman chiah thin lo vang hin maw? Aw, chu a ropui hle mai chung ringawt ah te pawh i hna piah lamah ti teh ang i main a kha chu office kal kha a ni ta khami extra te pawh chhungkaw chawmna atana zan lama hun in hmang in hnawh khat hrim hrim te pawh kha a hnampui zia ka ti khawp mai kan inbawl lamah te i lo ngai palh ang e ka rilru dik tak a nih chu tih kha Kan sawi leh duh a nih chu. Eng nge an nih hrim hrim tih ang chi te, i nu leh pa eizawnna a nia maw, i nu leh pa Kohhran khawtlang a mi in hmang an ni em tih te pawh kha min han sawi sak law law teh. Umm. Ka pa hi tunah hianin Third AR Battalion ah hian Constable in a awm mek a. Chuan ka nu hi Kohhran lamah hian Lawngtlai Tree Salem Kohhranah hian BKHP ah Executive Member in a awm mek a nih chu aw. I pa nu chhun tur te pawh pa chhun tur te pawh i nei thang a, rinawmna lampang hrim hrim te hi eng nge inchhungkua naupan tet lai tang te pawn lo ni se an zirtir tha che i ni hria em? Khang te kha eng nge an sawi belh zel te aw. Hei hi nia aw. Ka nu leh pa hian min fuih nasa thin khawp mai a, rinawm tur leh dik tur hian naupan lai tanga theih tawp a min hrilh thin kha ka nia. Chuan nachinah khan kan sawi hmeih pakhat a awm a, hei tuna kan hnathawhna kan pi ber ti mai ang ti mai ila state director a ni a nia. Madam Mercy Salate a nia. Hei pawh hian ka hnathawhna min duhsak thin a, theih tawpin rinawm tur leh dik tur leh hnathawk tha tur hian min fuih thin a, kha pawh kha ka lo sawi tel duh hrim hrim. A pawimawh lutuk. Chuanin nichin khanin enge hnathawkin ka chhuak leh mai te kha i tia lo lamah tih ang chi te pawh kha enge i hun awl neih ang chi a te khang te pawh kha kan hre chiang chak a. Hei hi chanchinbu lampang a an rawn zia ka hmuh kha ania khan sawi duh hrim hrim a ka zawt chiang chak bawk che a. Young Farmers te Seed Bank a thlai chi tur Mampui ramah khan a siam tawh tih ang chi khanin an rawn ziak a ni. Khami bika kha engtik kumah nge i siam tih ang chi te, lo lam hna te i lo thawk nasa thin reng reng em ni tih te pawh kha han sawi belh leh la. Aw hei hi nia In zawt zel ang. Hmang kual ve nasa khawp mai a kei farmer thalai i kut hnathawh hi ka ngaisang a kei chuan tuna min zawhna tak seed bank a kha chu 2022 23 vel kha niin ka hria. Seat bank atan hrim hrim hian tiin Mampui ramah lo ka va siam ve a aw. A nih chu ṭin eng zat hmun vel nge? A ṭin ang zawng phei chuan a zau lo ṭin khat a tling lo deuh ang. A nih chu a nih chu. A ropui hle mai khang te kha eng nge kut hnathawh te pawh a rem rem ang chi pawh thawh hreh nei lo i ni lai te pawh kha entawn tur kha a tam khawp in ka hria. Mizo te hi hnam rinawm kan ni ni hria em? Kan rinawm ve reng i ni hria em tih kha eng nge i ngaihdan le? Umm a kan pi leh pu te tanga ih hnam rim rinawm tih kha kan ni hrim hrim a kan rinawm aw. Aw nangmah atang pawhin a chiang tiraw chu chu hnam rinawm kan ni. Mi tlem te rinawm lo vang hian Mizo hmel hi a lo chhe mai zawk a ni mi rinawm hnam kan ni tih laia kha thirtute pawn hre thar leh ang u tih kha kan sawi leh duh a nih chu. Kha hna te pawh i rawn sawi a i hna kha a tha khawp in ka hria amaherawh chu engtin nge i hna bik a kha Tunah hian a nghet nge nghet lo tih te pawh kha kan va hre chiang chak leh zel em aw. Nia, i ka hna hi ka nghet a nghetin ka a nghet lo a. Aw. Ti hian a nghet loin ka awm a nih chu aw. Aw aw aw. In in office lama in pi leh pu te pawhin recommend tha deuh lo nei se ka van duh tak. I rilru chu nih ka ring lo va, i chutiang tura platform a rawn thu chhuak pawh i ni lo a, i duh lo chung chung kan rawn kar chhuah che ni a. I office lama in pi leh pu te pawh khan recommend tha deuh ngheh theih ngei ngei na tur kha lo ti sak teuh kan ti nghe nghe teh ang. Tin, an ni ang mi rinawm hi chu i enge duhsak an phu a ni ti teh ang. Chuvang chuanin in rilruah khan lo awm se tih kha kan va duh keini Friday show te chuan duhthusam a ni a, duhsakna kan hlan mawlh mawlh a ni. A rinawmna hi heti maia thlawn mai atan hi chuan kan phal lo tih lai te pawh kha aw kan rawn tan deuh mah mah nih pawn min lo hrethiam ta ula. Mizo thalai te ah ti teh ang hei i nichina kan sawi ang khan i rinawm tam tak kan awm rual hian mi rinawm lo te thawm hi a lian thin a ni. Ruk rukna te thil chi hrang hrang hlemhletna eng emaw neuh neuh te pawh lo awm thin a. Chung velah chuanin eng nge thalai te tan ti teh ang i driver pui te tan pawh lo ni se i Rinawm tur hianin eng nge pawimawh i tih tih ang chi te, han chah duh leh han sawi belh duh ang chi te pawh i nei thei a, khatiang leng tel khan eng nge vei zawng te pawh i lo nei thei a aw. Nia hei hi a sawi thiam a har khawp mai a, i Kristian kan nia, fel famkim hi chu har a fel a fel famkim thei loh, kei ngei pawh hi ka nia famkim ka ni bik lo a. Amaherawh chu Kristian kan nih chuan Pathian thu hi awi ila, Pathian thu zawm ila, kan nunpui vek thei lo anih pawn theih ang tawkin nunpui ila, dikna leh rinawmna Pathian kan belh na nana chuan thui tak hi kalsual theih loh. Aw, pawimawh lutuk tiraw rinawmna. Pathian ṭihna nen pawh in Enge inhne rem lutuk a ni ta. Kohhran khawtlang velah ti leh ta daih la enge nangmah inhmanna te a ni emaw eng emaw ang chi te kha i nei ve reng reng em? Umm ka nei thin a, tun hma phei chuan ka inhmang nasa thin a. Mahse tun hnu deuh hian hna ka neih hnu deuh hian duh angin ka inhmang riku ka inhmang lutuk thei lo nih chu. A nih chu a nih chu. Nia inhman lutuk loh pawh khan rinawmna atang khan a la Pathian thu tho tho tiraw eng emaw ih Kan va hmer tel kher ni lo ta sela, inhmang tam takin thil tha lo, thil sual ti mi tlem te te pawh an awm ve tho a, titiang a tam zawk chu mi fel mi tha chu an nih tho rualin khatiang karah pawh nangmah chu rinawm taka inhmang thei lo lutuka i awm chung pawhin hetah a lang lo ruamah khan i thil tih laia kha a lo lang lian hrim hrim te pawh kha Tun hnuah ti teh ang, i rin phak bakin i rinawmna hetah i i beisei loh lutuk thil hetah langsar lutuka a rawn awm ta nawlh mai a te kha Pathianin a chawimawi let che i rinawmna kha a hre reng a ni tih te pawh kha a langin ka hria. Hetiang khawp a ti ta daih la, i Chief Minister chawimawina nopui hial dawm thei tur hianin enge nangmah an recommend che nge enge tih ang chi te kha i hriatpui reng reng em kan va hre chak em? Hei tak hi ka chiang chiah lo a kei chuan CYLA lampang hian chuan ka u te bulah hian chuan kan recommend a, an lo ti chuan ka hria a, mahse hei ka va hre fum fel lutuk lo nih chu. Aw, chung te pawh chu nia, a ropui leh zel ka ti, hre chat ta la engmaw min lo recommend ula tih lam kha a lang lo nangmah ah hian a lang miah lo tih te pawh kha a chiang lutuk a chuvang chuanin i ngaihsan i ngaihsanawm ka ti khawp mai kan ti leng e. Chief Minister Chawimawina nopui Dawma hi enge nangmah i hmuh dan hrim hrim chu niminah te vawiin inrin ni a ni a. Niminah te in va dawng a nia mipui sing tel karah eng angin nge kha ka lo hmuh dan che kha chuan i zak hle ni te khan ka lo hria a, camera te pawh kha en tha lutuk ngam lo deuh te kha ni awmin ka hria. Hang te pawh eng nge a thawh dan hrim hrim te pawh kha nangmah kan va hre chak em. Umm hei hi phu lo ka inti lutuk a, hei ai phu tam tak an awm ang a, kei phei chuan hei tuna ka thil tih hi ho ka lo ti lutuk a, umm ti mai ang. Chhuan tur ni lo mahse tun hmain ah tuna ka thil tih hi chu keimah ngeiah chuan ho lutuk ta a nih chu. Mahse tun hmaa ih mite ka lo tanpui thinna te leh kum upa te a rei ve deuh tawh tunah phei chuan an dam vek tawh kher lo maithei a, Mamtea te ka kal thin a, Mampuia te kum upa tawh te hi Mas dawn hian eng eng emaw present, mawza lum, kutkawr lum, rice cake an emaw an ei theih ang chi te hi ka lei sak thin a, ka va present thin a. An lawm ve em a, Pathianin a let tam takin malsawm ang che min ti thin a. Chuan hei kan sawi leh lawk duh chu kum upa te malsawmna dawn hi a hlu lutuk a. Heng avang hian keimah chuan phu lo ka intil tuk hei chu Pathian vang liau liau ka tia. Ka thil tih that te kha min theihnghilh sak lo a, ka rin loh lam daihin min chawimawi ni hi tih Na rilru ka nei nih chu aw. Chu chungte pawh chu kan lo la inzawh loh hei midang hnena i va luang chhuak hrim hrim te pawh kha ti rawh ropui hle mai. Chuanin hemi bakah cheng nuaih khat te indawng tel a ni a, ih cheng nuaih khat tunlai chuan thawh chhuah rinawm tak hi chuanin a harsa tih te kan hria kan lawmpui em em che ni tih kha kan sawi leh duh bawk a. Chuan a tawp lam kan hnaih dawn anga Engtin nge, engtikah nge Lawngtlai lamah te i let leh dawn tih ang chi te pawh kha han sawi reng reng teh aw. Aw, hei hi ka la chiang lutuk thei lo a, kan awm dan tur hi. Mahse tuna kan tum dan hian chuan khi lamah office lamah kan buai deuh avangin a hma lam nilai a nih loh chuan nilai thawh tan vel hi kan tum dan a nia kan ti fel thei a nih chuan hetlamah. A tawp nan lawmthu sawi duhna Ti teh ang, he award i lak theihna tur ti mai teh ang, he chawimawina nopui i dawn theihna tur ang chi te leh thil chi hrang hranga nangmah i vei zawng ang chi te pawh leng telin lawmthu sawina kha min neih sak leh la, kan hun kan duh tawk dawn ni aw. A hmasa berah chuan Pathian hnenah lawmthu ka sawi hmasa ber a, Pathian vang liau liau ka ti lo thei lo a, chuan Veng chhung, kan veng chhung a bikin Elthri veng chhung mipuite min lawmpui a, min duhsak a, min lawmpui hle tih ka hria a, thinlung takin lawmthu ka sawi duh a. Chuan thian tha veng hrang hrang hmun hrang hrang a awm thian tha te emaw ka va hriat kher loh te pawh ni se ih min lawmpuina leh min duhsakna thinlung takin lawmthu ka sawi ni se. Chuan ka thalaipuite tana thuchah tawi tlem kan neih ve duh chu Pathian thua kan hmuh angin ih tun kan inkawm chhan a ni bawk a, aw Saimila Pathian thua kan hmuh angin sum ngainat hi sual tin reng bul a ni ti a, hei hi a dik khawp mai a, a sum te chu tupawn kan mamawh vek mai a, mahse dik lo taka sum lak luh hi a tha lo a fuh lo ka tia. An hlim an hlim ka ring lo a nih chu. Dik lo taka sum la lut tho hi chu ka awt ngai lem lo. Chuan theih tawpin ka thalai puite thawhhreh nei lo ila eizawnna kawngah pawh ni se thawhhreh nei lo ila kan phak ang tawk kan theih ang tawk zak loin thawk ila nge ram nuam tak kan siam thei a kan teimak phawt chuan Kan ram hi ka ngaihdan kan sawi leh lawk na tak khan kan into del loh hi ka ti thin a, hei hi thalai te kan harh chhuah hi ngai ka ti lutuk a, hei kei chu kut hnathawh ka tui mai bakah ka hun hun hi ka nei lo em a, lo neih te ih leh nge mutria a ni maw hnathawh hrim hrim hi zahpui lo ila kan thawh theih ang tawk hi thawk ila tichuanin hlawhtlinna hi chu a awm. Umm a va pawimawh em. A tawp berah chuan aw ka thalai puite kan hnathawhna kan eizawnna kawng a ni emaw kan hnathawhna kan thil tih ang hrang kawng hrang hrangah pawh ni se rinawmna hi dah pawimawh hram hram ila tih hi ka chah duh cheu a ni aw ka lo ne. Ropui hle mai. Nia zaninah kan sawi tawh ang khanin enge i buai kan tih kan hria a, tin nimin te pawh khanin kan han inkawm dawn a, Pathian remruat zawk te pawh nih ka ring a, ih huh zawr vek khanin ruah kha rawn sur avang khan kan lo innghak thlawn dawn a nia, amaherawh chu a hun takah Pathian ah. Ruat te pawh nenga zaninah kan han inkawm thei a nia. Nang ang mihlu Mizo te tana mihlu kan han kawm thei che hi kan inchhuang hle a ni tih pawh kha min lo hriat sak hrim hrim la. Tin, Mizo mipui te bakah Lawngtlai mipui te hei in tlangval ti teh ang Lawngtlai tan chuanin pa mah ni sela enge Hetiang khawpa mi rinawm Lawngtlai lamina in lo nei hrim hrim hi in inchhuang ve hle in ka ring a, hetiang hi mi hmuh tur hi an tam tawh lo em em a ni. Chuvang chuanin a lo haw ah te pawh khanin ti teh ang, han inzawn bung bung leh eng emaw lampang ai mah khan ngai ropui thiam ila hetiang mi dik in nei hrim hrim hi inchhuang thiam ula, tin chumi piah lamah chuanin nangmahniah pawh A respect sang ber pe thin ang che u. Chu chuanin dikna kan chhawm nun zel theihna tura min puitu tha tak a ni thei dawn a ni tih te pawh kha lo hre thar leh ila. Lawngtlai mipuite kan sawi leh duh hrim hrim a chu mi hlu in nei hi a van ropui em ka ti a ni. Tin, Pu Henry-a Mizo mipuiten nang ang mi rinawm kan nei che a hlu kan til tuk a ni tih lai kha kan sawi belh leh duh a nih chu. Hun tha tak min pek avangin kan lawm a, i kal leh zel na turah keini Friday show te chuan duhsakna sang ber kan hlan che aw. Ka lawm lutuk e.